A nih leh engatinge Dampa Savawm an tihna chhan kha in lo hriat dan? Lalduhawma tawngkam. Lalduhawma'n Dampa Savawm a tia. A tihna chhan a kha enge? A thanna tak chu. A savawm tak chu kan hmu. E aw ka pu an a savawm tak min hmuh dawn e. Aw tin leh a chhuah a. Aw. Chuvangin Duhawma thusawi. E ni maw? Aw Dampa Savawm Dampa bial tan e hei a a lo ni hi mawle. Aw. Aw. Ka pu hi ngawi lo lamah min lo ngaihsak lo ula a ban hi kah sak ning ka hria a a ni em? Hei ka pu hi a ban hei a kut hi hei a ban hi tian a ser ta a hei hi aw chulai taka chu han sawi fiah teh le. Hemi chuan khawchhungah ka awm a. Aw. Tun tumah chuan Mamit District Kanghmun khua Pu Hrangkunga Ralte Thangchhuan kum 87 leh Pu Lalliana Renthlei kum 85 te kan kawmna ngaihnawm tak kan ngaithla ho dawn a ni. Kanghmun chanchin leh a hming phuah chhan an sawi te, Kanghmun pasal tha huaisen chanchin, an lalfing leh huaisen tak chanchin an sawi te hi a va ngaihnawm rem rem em. Kan pute pahnih hriatna la that zia leh thluak that zia hi an hmuhnawmin an chhuanawm tawp. Pu Hrangkunga leh Pu Lalliana te lo dam reng turin duhsakna sang ber ka hlan mawlh mawlh a ni. Voice record na ka lo keng lo hlauh mai a, kan aw a zawih leh a rin thu a min lo hrethiam hram turin ka ngen cheu a ni. Khawngaih a min la subscribe lo te kan awm a nih chuan ka channel hi min lo subscribe sak teuh turin kan ngen cheu a ni. Video hmuhnawm leh thu tha thu peng var thlak tak tak te kan rawn dah zel dawn e. Video tawpah hian Kanghmun atangin lungphun hrei chhuk khua te kan fang chho dawn nia. Vawiin hi September ni thum 2025 ni lai ni a ni a, an khawlal huaisen leh pasal tha huaisen te chhuntu Kanghmun khaw chanchin chu a lo ngaihnawm na rawh e, ka la kawm zo hman lo mah mah. Nimin piah mai khan Kanghmun khawlal huaisen unau an khai hlum tak chanchin leh An pasal tha huaisen chanchin ngaihnawm tak part uanna chu kan rawn dah chhuak tawh a, a chhunzawmna part two ngaihnawm tak China leh Mizo chanchin te, Mizo Chief Minister te leh politics chungchang an sawi ngaihnawm tak chu i han ngaithla ho leh teh ang. Chuti a nih chuanin nakinah hianin India nen hian min la inchuh mai lawng maw? Kan zual ko hun an nghak deuh ni maw? India hian remna kan nei ta si a. Kaina kana tui fim a ka lei a, ka lei hneh loh chuan tui nu ka hmang a ti a. China hian min la min la ta neih tlat a maw? Tunah chuan kan la zual ko lo a tiraw? Kan zual ko lo remna kan nei ta. Chu vangin engatinge Pu Duhawma sorkar aiin Pu Rama sorkar Indian Modi-an a hlauh em em kan tih pawh keini chuan pun tur kan neih vang. Kan accord hi kan pawh chhiat chuan kan indo leh a ni mai. China kha inphah sa reng Pakistan a thurualpui nen. Chu vangin Pu Duhawma sorkar hi a sual pawh a ni lo. A hrem duh reh reh a nih hi. Modi hian a hlau ve lo a. E ka pu te chu he kan sawi tui dawn kha mai kha lai tak te kha ngaihnawm ka ti a. International political war remna remna insiam sak mai mai kan ni. Kan lungawi loh chuan khutah secular state Congress hi zawng zawng pawh khuan an hria. Kan remna hi MNF in India sorkar in a enkawlna tha a tih chhung chu buai a awm lo ang. MNF in a duh lo ni chuan kan buai leh mai ang, khulam pawh khawn an ti kha. Aw, remna pawh an siam pui a nia, Congress sorkar khuan an hre pha lo a. India mi maw kan ni an ti a. India mi maw kan ni an ti a. Engti zawng mai ni an na kan nei. Aw, nei lo, kan danglam hlak. Khalaiah khan kan inremna kha kan ding khawm mai. Thingpui an rawn siam a, ka ina ka inzawhna kha an han ti a, an pe che tui te iai mai lo in leh aw chu chu chuan ni ve thei lo aw ni thei lo aw kan thlangah Pakistan China pui turin a awm reng a aw Pakistan te ka lal deng an an hmin hneh zia chu a ramah khan kan lo tlan chiang e kan volunteer te ha tawh silai sawm zahnih sawmnga min ei tang a lawng leh motor re re A thlawnin kan hmang ang a, ration nen min rawn pe ang. Ka sipai te hian mihring sa loh phawt chuan ei thiang ang a ti a. An lut thla Bangladesh hi a nih hma khan East Pakistan a nia. I hi a khana zuk bia High Commissioner an awp tir a, helam kha chu East Pakistan kha chu Bangladesh chu. Tah chuanin Laldengah khan. Mosolman sakhaw kalkhawm a Rawalpindi ah khan a awm a, kha mi thu kha i hi a khan a thlen hma khan a lehkha siam kha Mosolman sakhaw puithiam kalkhawm kum sawmnga dana vawi khat khan a chuan puithiam hnenah khan he ka lehkha min san sak ru tih a va sign zawh tir ta vek mai. A hnuhnung berah i hi a khan a hnenah a lut a, i hi a khan a khan an puithiam te sign tawh kha chu a chawp chhe ngam lo a pawmpui ta mai. Tichuan a pawmpui ta si a, pawmpui lo ngam hek lo. A sakhaw puithiam kalkhawm thut pawn an pawmpui tawh hnu kha lo ni si. Ram thu nei tu chu ni lo mahse an pawmpui kha a hlau tlat tawh mai a. Pu Laldenga khan mi hnam te hian an thil neih ai hian an sakhua hi an lo ngaisang tak tak tih a lo hre chiang a ni. Keini ang mai mai a ni lo. Bangladesh hi kan piah khuan ramsai zing an awm ta, ramsai ration an han hmang tak tak ta em em khan kan khua te pawh an tel ve teuh a, a lian chu kau su a tuai deuh apiang a tui an ei mial mial mai a, i khi i hi khan an an puithiam te san sauh nan a do ngam tawh si lo, High Commissioner an dah kha thin a rim engatinge Bangladesh ah kha High Commissioner An da a han bia Pu Laldenga nga nge kan ram sa hi tlen tih mai a ti a, mihring sa lo pawh chu kan ei thei i hi a khan a zuk bia khawnge in sign na te zuk hai a a khai a kam awk reng tawh lo ta ta chuanin an nge zia chu maw Pu Laldeng thil tih kha ta chuan Bangladesh khan independent East Pakistan khan Independent an nawt ta, Indian a ri ve leh ta. Tah chuan an sorkar ta mai a, Prime Minister thar kha an nei ta a ni, Bangladesh khan. Pu Thena khan Laldenga a do avangin Indira kha a fuih ta. He khulaia ramhnuai mi rammu an dah Pakistan dah kha um chhuak rawh u zuk ti rawh, Prime Minister thar kha zuk be rawh a ti ta a ni. Pu Thena khan a zuk hrin chhuah a, Indira kha. Indira kha va zin a, Prime Minister thar kha a va bia a, aw Bengali ram kha kha an Prime Minister thar khan e chutianga um chhuak thei kan ni hlei nen an puithiam te sign vek Pakistan ram a nih lai a nia. Hetah hian Bangladesh ram kan han ti na. Mosolman hi a zat ve ai tam an awm asin. Kan kan hnawh chhuah chuan Mosolman hi an thin a rim ang a, kan ramah hian civil war a awm mai ang, kan ngam hlei nem. An awm chen chuan an awm anmahni an awm duh chhung chu awm lo ti leh ta daih mai a. Prime Minister thar ho chuan Laldenga thukhen hi chu nghet teh aw te tunah pawh kan zuk awm leh thei reng. Chuti anih chuan maw kan zawt leh daih ang cheu anga. Pu Thena, Pu Denga, Pu Hawla, Pu Zoramthanga, tunah Pu Duhawma ti hian thil a inṭo a inṭo a, thil hi remruat sa ang deuh mai hian a kal chan a nei ta a. Tunah hian enge kan hma bak nia enge lo ṭo eng tura hi enge inrin dan min han hrilh leh teh u. Pu Duhawma hian i Minister an session ah khan mnf in an ti buai miah lo a, an chanvo zawng zawng Minister chanvo an pass i pui a, mahse Pu Modi hian a pe duh miah lo a, puk ngatin sorkar ve bawk kha chuan an bei ta, kum khat leh chanve an sorkar tawh a, i a puk khan puk khi vaibel che sing thum an puk tawh a ni, thum hi aw, a puk lui ve loh chuan a ding thei si lo. Hei Minister chan bo anga an sem pawh hi puk vek a nia. Chuvangin hei sorkar kan kang hmun te chuan sorkar pawisa tak tak lo la thleng lo. Kan police outpost te pawh saw nei se chu an duhsak te construction rawn pe tur a nia. Kha khan ti thei lo a, rel pawh an hlawhna hi rel tur an ni reng a ni. Puk chawp chuan tlin vek a theih loh. Mnf pawh hian an thiam lutuk. An do lo. Chu chu ti hian a kal a kal anga kal theih loh tawpah hian President rule ah hian Modi a hian sorkar tlat sia a kal hlei theih loh hi a dah lut dawn emaw aw tih ngaihdan pawh a awm tawh. Aw ti englo Congress hi a haw em em a Pu Duhawma chanchin kan sawi ange Indira IPS hi a veng. Vengtu kha nia IPS hna kha a thawk a, kha kha a hre vek si a, a sawrkarna hrek a rem lai tak hi a hmang a nia nge an ti, a thla pawh a sawi lo, rel pawh rel lo, a ngawihsan hmak reng mai, chu chu ngawi reng kha a biak a har tlat. Pu Zoramthanga te chu ti ngam reh reh hle nia, Burma raltlan um leh rawh te mai mai an ti mai ni inhnial bawk. Bap mai a. Chuvangin engatinge Zoramthanga hran a court a pawh phel a hlau. Modi-a pawhin a pawh phel chuan India ram inremna lian pui mai an tih so leh chuan mawh a phur lian dawn tih kha a hai bik miah lo. Chuvangin dawlh nan a hmang a. Pi pakhat chauh Siral Rosanga te ang te kha Parliament kha a tal hnawk thei ngat a ni. Tunah pawh ZPM chuan MP an nei reng alawm, station ah pawh au ngam hlei nen engmah an pek lo na. Ani Siral Sosang an sawi a, secular state a that zia India India local dan hi kan dia thil tih hi ropui an ti chu le Congress hi kha member tam ber a nia kut an lo veng dur dur mai a. Modi a lam chang rel zawng khan thu a sawi ta si lo. A mic off rawh an han ti a. At mai nia. Ai an off hnu te khan a la sawi maw le. Nia. Ni e. Hei Pu Vena pawh fak a hlawh khawp mai a. Pu Vena pawh. Chutia nih chuan maw i ZPM hi President rule ah lo awm ta ni se la an sorkar tawp hmain chuan Lo sorkar tawpah pawh ni se, enge boruak lo thlenga inrin dan kha min hrilh teh inrin dan a kha. ZPM hi lo lo tla chhe ta se chu a ding leh tur chu mla pawh ni mai. Aw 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 aw. Hei a tehkhinna tur a awm luah lo ang, a phone nei kha lal tih an hre tawh lo ang khawvelin. Aw. Chu chu kha kha ni mai. Chuan a nih leh Mizoram hi ram dang ten hei zawl nei te thusawi ang deuhin khawvel Pawn pur an rawn chawkna tur an tih te hi tak tak a ni thei angem? Inrin danin. Mizoram awmzia chu maw? British sorkar khan indopui khan politic nen a kal khawp a maw? Indo chu silai mu leh talhtum leh silai mu ringawtin a lak theih lo, politic lo chuan tih a nia sap ram fin. Tah chuan hnehtu kan nih chuan khawvel zalenna kan hawng a, kan ram awp zawng zawng pawh kan kan chhuang, mi ram awp pawh kan zawh chhak ang tia an au a. Hitler an a hneh chuan sorkar pakhatah kan awm ang a, buaiah midang chu kan awm vek ang an tia. I tunge i duh zawk thlang mai rawh an tia. Kumpinu hneh kha an duh hreuh a, an hneh ta khatianga thu chhuah kha an enkawl bik Mizoram kha tlan chhuah kha Pu Pu Rawnga ten a ropui emaw an tia an hnuai a awm kha him tihna chang hreuh lo. India ram mipui tam zingah Assam Congress ah mipui an rawn a, an lo inziak lut tawh si. Tah chuanin thu thu ril deuh kan an an lo inziak lut tawh si. Ngah nge in lo kal in lo lu kan hnena in awm sa independent nakinah Kan ti mai dawn chu lo an tia, an hau hre bak McDonald a ten chu chu. Mahse kha kha an ni in khawvel zalenna au au khan keini kan phal lo hnuh leh leh kha an zak ve deuh bawk si. Mahse la engtin nge Mizoram chu heti ringawt an Assam an beh chuan sumdawng ringawt pawhin an ram an neih sak anga an tlawh darh mai dawn tih kha an hre si a. Kan mawl an hre chiang si a. Chu an hre chiang si a. Sap ho khan Mizoram sorkar kha la awm chuang hek lo. India Supreme Court hi sorkar ah a lal ber a, a thu pawh an inpaih miah lo a. British Supreme Court kha a lal ber a Mizoram ah. India Supreme Court chief judge chi kha a thar a lo awm dawn a, tah khan South ho khan ṭan an la ta a ni. Pu Laldenga leh Pu Manliana E thingpui kan in dawn lo ka pi an ram ni fing in a kha an sipai bang an lo haw nga nge a sama tin lo luh mai mai an rawn ti nghal mai a aw an an hlauhawm asin a tia. Hnam lian zinga awm pawla hnam teh nau tana hlauhawm zia kha kan hre pha si lo a, min hmu si ta, an duh duhin min sawi sa mai a, ram khat a awm ni si khan an ni chu sap an fing a, engtinge kan ti ang aw an ti e, Supreme Court kha an inbe ta ni Kolkata British Supreme Court Mizoram a thu ber leh India ram a thu ber tur British a India Supreme Court Chief Judge tih kha an hlan dawn ta ni. Tikhan an ti ta, an han be ta. Ani chu la a ha tih an hria, an siam a awm mai mai kha a ni sia. Tikhan Supreme Court ve ve kha India sorkar leh British khan inhlan ta, tah hian demand kan an siam ta a ni. Khawi khawi ramah pawh Mizoram hi awm sela, a ram phalna lo chuan tuman an lut thei lo vang. An lut thei lo vang. A ram phal phal phalna an pek te chauh an awm thei ang a, eng eng sorkarah pawh awm se tih kha British Supreme Court khan a rel ta a ni. A chhungah an duh tawkin demand an siam ta. India Supreme Court khan an bia tah hian demand kan siam a, Mizoram awm dan tur kan sawi ho dawn a, a chhungah hian engkim kan demand hi aw a chungah khan an tia. A la a em em tih kha a hre sia. Tah chuan i sign thei em teh e, sign thei e a a tia an sign a an hawng ta. India Supreme Court leh British i inremna khan Mizoram dinhmun chu a chip zat tih kha a inremna kha min pawmpui ve ve ta tlat mai a ni. Chu chu Supreme Court hian hriah tum sela British e pawh sawi theih daih a. Sa ho fin chu thuk a nia. Chuan aw kan Village Council te hi Supreme Court pawmpui a nia. A thu tlat. British chuan Panchayat te chu Supreme Court ah thu neihna an nei lo. Aw tual chhungah te chuan aw. British khanin min lo humhalh tha em a ni tawh. An tawngkam khat kha Khawvel a hawlh tlat. Berlin a fall dawn zan pawh khan a fall zan pawh khan Churchill a khan engtin nge ti Berlin Parliament hall ah British flag hrawse in tar ta khawvel chu ka thu a ni an ti ngat mai ni aw. Lal chu ka ni keimah hi ka tawng apiang hi English dik tak a ni khawvel in an zir anga mihang pawhin an tawng a ni nang. Kan thil mup mup keini pawh English medium sikul kan la din tho. Aw ni e. An fin zia chu kum sawm kum kum 76 kan hmang liam tawh a an hnenah an thu kha la kal ngar ngar mai ni. Sap tawng chu khawvel tawngah mihang pawhin an hmang dawn a ni. Ni e, ni tlat a ni. Tawng chu awm anga. Hei helai kang hmunah pawh English medium ah hei naupang tam tak an la kal a. Sikula leh middle ah kan zir tho. Mahse te zawkah kan la tia mihang tawng pawh a ni bik lo ang, sap ho tawng pawh a ni bik lo ang, kan vaia khawvel tawng tur a ni an ti mai a char chi len. Vawiin ni thleng hi kan la ri mawp mawp mai nia. Chu chu kan a court neih a kan kan Supreme Court neihna kha chu chu Pu Hawla ten Pu Hawla te kan sawi ang e political lan tiam a ram thu neihna pawl sawm khawm in nei mahse Pu Hawla'n a ban dawn khan VC VC term kha a sawi phak miah loh kha kum kum nga ni rawh se MLA term ah tia. Chu chu Supreme Court a kan kan VC te kha an term bak khan lo lal daih tawh mai a. High Court in an hria le an theh thla tawp mai a. Zan khat pawh an term lo din kha phal a ni miah lo Supreme Court thu a nia vangin. Supreme Court High Court khan Supreme Court thlen hma khan theh thla ta kha an theh thlak veleh VC in thlan a rik rum rum kha. Tual chhung sorkar tur a nia, a rei lutuk chu mipui an ni vang tih an hlau a. British zat ti leh India chief zat hi pawmpui thlap a nia. Keini chu min kan tana hma an keu hi a nghet tlat mai. Kan naupang lai chuan British sap kan hmuak ve phak a. A kum thum kan nih, kum nga kan nih thleng khan kan hmuak a. Kan hmuah la hla chu. Kan sap lal duh ber a, Pathian humhim rawh dam reng rawh se, ropui leh lawm takin ro min rel sak turin a do te ngam zelin awm tir ang che. A ti a. A sap tawng pawhin min zirtir a. Naupan lai thu hriat chu kan la hre reng alawm. Sap tawng thiam si lo hian. Sap tawng thiam si lo khan an zirtirna kha i la sawi thei em? Han sawi teh a sap tawng chuan. A sap zai khan Engtinge kha? Hriatna hi e, a nei chuan kan hlauh. Nia. Go save world gesar sing long lit one noble king Go save the king Send him victorial happy and loria Long to rel over a Go save the king an ti a. E ka pu hriatna hi la tha hle mai hei kum 87 mi a ni tawh a. Ram Sailo lal kha maw lal an tling lo maw khaw enkawl ah buh chhun leh sachhiah chauh an hlawh a khaw enkawl ah lal tak tak an ni lo a ram nghet pawh min pe thei lo VC hian ram nghet an pe thei zawk tak Sailo ai khan a lal daih chu chu tah chuan an an ban dawn khan lal ban dawn khan i ram nghet an dil ta a ni McDonald sap kha hnuhnung ber a ni a hma chuan khawchhak lal chuan an lo dil thlawt tawh a midang lakah khan tah chuanin Vanhnuaithanga te khi Lungleng lal hi khawthlangah chuan a dil an nia. Khawthlang lal te chu Aizawl an pan zung zung a, ram nghet an ramah dil pawh an tum lo a. An han te chu kha kha an an mahni chu khawvel zawng zawng thuneitu an nia. Area Superintendent an nia. Kan ai kan Deputy Commissioner te ang mai mai hi a ni miah lo a. An thu zia chu tah chuanin pa singhet an pe dawn ta a ni. Tichuan, McDonald's a pu upa min hrilh a nia dan hriain. McDonald's ho khan an pe a, Area Superintendent a khawvel zawng zawng chunga lal ber an ti a, IDC kan tih ang mai mai hi a ni hek lo. Land Revenue, DR McDonald kha a bik a nia. Land Revenue Parliament Issue nghet tlat mai a ni. India India kawngpui pawh an su thei lo reng reng. British in a pek a nia. An ni thil tih hi na mai lo a nia. Khawthlang lo te chuan Aizawl an pan a, helai ram hi dil chang an hre lo a, a ram a kheng vang a nia. Khawchhak te chuan an dil luai lo, awm hma pawh khan. Chuvangin khawvel zawng zawng chunga lal British kha lal ber a nih khat a, khami aiawh kha chu. Khami e phei chu tuna kan sawi kha a ti danglam thiang lo reng reng a. An ban pha lo reng reng a ni. India sorkar reng reng hian a su thei lo World Bank pawhin a hel zel tur a ni. A ngaihnawm hle mai a. Chuan a nih leh kan zawt leh ta daih ang cheu nga. Thim thuah hnih Zoram khawvar tih te hi enge in lo hmuh ve, in lo ngaih ve dan le? Aw, thingpui in pah in sawi ang. Eng lo, zawl nei hian lo tlan rei tawh khawp mai maw? Tun hmain. Mahse, a dik vek bik lo a, a dik pawh tam a. An thlarau chan hian a lo lehkhalh lutuk, an taksa a um mai a tam viau a hei. Lalzawna pawl tih te. Khatiang kha hetiang hi chu ramah hian kum khuaiin sawi bik a awm a, thil tuah hnih pawh chu thleng thei chu ni tho a, a sawi theih bik lo, a hnial tlat theih bik lo, an lo hmu dik thei bawk. Pastor chuan a inlarna khan a sawi bawk a, kha kha erawh chu he michhim atanga lo kal tur kha a nia, chu chu rei lo te a kal ka ta thleng a ti mai a. Tuna Pakistan leh India tlem lai in tibuai kha maw? Pakistan khuan Hydel Project tui a khuap a, chu chu in sahpalh se chu India ram tana a pawi a, a hnawl tel dawn a, a do a an in tibuai a, sipai lal te ho te chu an inbei nual tawh a, mahse China kha rawn inrawlh vat ta mai a. China khan zanah puang ta Modi chu tawng ngam ta miah lo a, Pakistan hi current an intla cham a, kan khuahpui dawn a, an ram a ni a, ram dang thuneihna pakhat mah awm lo a, tuman hei hi rawn sawi suh u. A rawn sawi a, a rawn sawi sel in awm chuan Beijing Army in. Hetah hian a tha zawng zawng a hmang zo vek ang ti ta tlat mai. A hma pawhin Defence Minister ten an lo committee an lo pass a ni ta. Khatia nih kha chuan India nen an indo dawn in ti kha e an indo dawn lo tawp mai India in a chhang ngam tawh lo. Mi duh lo chung China in a kap lo ang. Keini tan an indo chuan kan supply atan a hlauhawm si kan ti nghal mai a. An kap miah lo a hei. China an khuahpui miah miah mai a chu. A thu khen chu len em chu. Beijing Army in a tha leh tui zawng zawng a hmang zo ang. Heng ti ngat mai nia. Eh hei ka pu te chu ngawi reng mai. Aw Modi a ngawi reng a. Aw en do dawn lo tawp mai. Aw aw. Eh mi duh lo chung te engah nge an kah te. Aw ka pu te hi kang hmun tah hian tian an thu a an mai mai lo khawvel boruak engkim an man an hria a ngaihnawm khawp mai. Tichuanin Pu Modi hi enge i Pu Modi a chanchin hi in ngaihdan leh in hmuh dan min han hrilh ve leh hrim hrim. Kan hriat dan hi chuan tunah hian a term hmasa ai khan thlawp tlinin a tling ta chauh mai a, amah pawh hi a farang Central ah pawhin thu chu ti takin a ti lo ta tlat mai a, a tiang tlat mai a, mahse Central khua lian a State inthlang khuan awm reng a, tah khuan Secular State lam hi an chak tial tial mai si a, a ral mai rinawm zawk. India ram pumpui amah chu a fing a ti changkang, mahsela Sakhaw phawta pakhata dah tlat a tumna kha kan do na ania, amah chu a fel. Mi chak pawh a ni tiraw? Mi chak. I sap ho ngaihsan zawng ania, mi thiam si lo mi fing hi mi lehkha thiam si lo mi fing hi sap ho in ram hruai thei hian ngaihsan ber ania, chuvang sap ho duh zawng mi ania amah chu a fel alawm. Mahsela inthlan leh ah chuan a sorkar tawh hlek in a ni ngo lo. A thlawptu vanga ding mai mai ni tawh a. Chu chu. A ni leh lo ding chhuak tura inrin chen tha la. Chu chuan Congress a ni mai em? Chuan Congress hian la tam ber a lo. Rahul-a hi a la rawn ding chang leh deuh mai ang a intihna a ni maw? Congress hi khu a lo ding leh mai ang. Central a tak chuan Mizoram-ah pawh Congress hi a lian leh mai ang. Chu chu ni mai mai. Chutia nih chuan kan khaikhawm chhin anga tun Pu Modi-a sorkar-ah chuan zpm chuan chan a lawi an nei lo a ni maw? Nei miah lo, sorkar pawisa tak tak a lo la thleng lo. Pu Duhawman company-ah te a huikhawm sa a pawimawh zual zual a, a sem mai mai a ni, ti lo thei bik tawh si lo. Sorkar nen a full in a sorkar si a, opposition tlem tein budget ah tihbuaina awm map lo in a kal tluang si a, chuvangin a ngawihsan a, Pu Pu Vena lah a fel, President ho a an thu khawm te kha kha TV an rawn tel ang a, an an thu khawm a, Pu Pu Vena'n thusawi hmasak ber an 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 dil a, Speaker an sawi kha hunah hian President thu reng a nia hmeichhia kha. Vawiinah hian rorel kan tlak kan ni lo. India ram hi a chhe zo tawh a nih hi. Hawi chhuak leh vek ang u. Manipur-ah zo hnahthlak leh zo hnahthlak leh Meitei te an inbei a, nitin thisen a chhuak a. Kan Prime Minister Modi-a chuan vawi khat mah siam rem a tum lo a, biak pawh kan be phak lo a, vawiinah hian rorel tlak kan ni lo, i chhuak leh vek ang u an ti ngat mai a, President khan dik a ti em em mai sia, a buk chuan Modi a kal a ni dawn sia bu ngam si lo a, an hneh nia sir a rawn sang kha, aw an tan chhan kha fing tlat mai a. Chuan maw kan ti leh daih ang a. Pu Duhawma hi chuan dik a tum a, a nauten an zir lo nge Pu Duhawma pawh hi dik a tum vak lo nia inhriat in hmuh dan mai mai. A, heng hi chu e, i. Nangmahni mimal ngaihdan. Aw khir hi a lo nga harsa maw? An sanction chanvo leh an an minister chanvo te te hian aw vau ngai chuan a awm ve tho. Amah hi chuan eng nge a tih dawn ni? Sorkar ve na fam chu. Bansan mah se inhrin thu a awm lo a, a Modi-an a ti tha duh loh hi amah hian a chen ru mai dawn nge chu chu awm thei a ni tho. Tunah phei chuan a ti a tihsualna em em pawh kan la hre lo mai. A la rei lo bawk sia. Mizoram sorkarah chuan department officer lian ho khi ram enkawlnaah chuan sorkar timawi phu tun. Aw officer rual maw? Aw aw. Heng hian anmahni kha anmahni hlawkna turin minister ho kha Tunah hian Tikhai duh tan chuan kan sorkar hi hei thu kan nei si a, a la ta chhe mai mai ang a, ih a dik lo pawhin thawk ila Mizoram sorkar tih a nia action a awm chuang dawn si lo ti te pawhin rilru a put theih tho. Aw hlawkna hi zawng ve mai ila tih pawh a theih tho. Tin an ti tha viau pawh a ni thei. Tin minister hrang hrang pawh hi. A ti tha leh chhia an awm tlat thin a aw, an inang bik lo. Chutiang chuan thu dang daih kan zawt teng che u, hei by election kan nei dawn a inbia lah le, tah hianin hei Sailoa rawn ti leh dawn tlat mai a, tin Purin Sailoa, Pu Sailoa kha rawn ding leh dawn ta tiraw zaithiam kha, aw Purin Tluanga kha. Helai chuan pa tha tak ni khan kan lo hria a, hei min boral san ta sia chuvan by election kan nei dawn a, tah chuan tunge tunah hian boruak in neih dan min han hrilh teu aw. Anmahni pawhin a tia Rintluanga pawh a unaupa nia, Rintluanga pawhin a unaupa nia Sailoa chu khutah an inbe reng a, mahsela ani hi enge an a nang ni aw kan hre thei lo. Aw, boruak a la awm vak lo ni maw? Tin, mnf candidate a zir a ni ve ang. Aw, a dik ang. Chu chu mahni an local te pawhin Pu Rintluanga mi huaisen kan candidate a, mi ngam miah lo, mi tih ngam miah lo mi huaisen Aizawl pa chuan hlawkna kan hmuhin kan duham tulh tulh a. Ama power pawisa aia tam ram tan ama neih sem sem ral thei. Hetiang ang hi mi huaisen a chhawng hnihna a ni. Chuvangin mnf zingah hian a sakei bak nei tluka thil ti thei rawn candidate ve kan kan nghak a ni. Ka pu sawi kha dik hmel ka tia an candidate a zir te pawh a ni thei dawn a. Aw. Helam chuan an ngen tlat. A nih leh enga tinge dampa savam an tihna chhan kha in lo hriat dan? Lalduhawma tawngkam. Aw, engvangin nge ti? Lalduhawma'n dampa savam a tia. A tihna chhan a kha enge? A chhanna tak chu dampa savam kha chu huaisen zawk a ni daih. E, ramhnuai atanga lo chhuak kan nia. A din ta mai a nih kha. Mai nia. Aw. Dampa savam a tin leh ha chhuah a. E aw e hei hi maw e tikhan aw a savawm tak chu kan hmu e aw ka pu na savawm tak min hmuh dawn e tin leh aw chu aw chuwangin duhawma thusawi e ni maw aw dampa savawm dampa bial tan e hei a alo ni hi mawle aw Sum semah pawh mi huaisen mi tluk lo. Chumi a awmna vengah pawh VCP term li sorkarin khaw chhung enkawlna development an han tia daih lo pawhin a daih bak chu mah suma chhunzawm mai a ni. Tin, misual leh emaw deuh a nih pawhin dim mak lo hre a. Contractor first class i hausa a nia. Tin, a lo thin tir pawh khan a lo ang lo khan kan thin anga ka bial chuan contract hnathawk reng reng mi ten za a cheng a te an an lak sak ang kha nai a khat pawh kei chuan ka lak sak lo. A lak sak duh miah lo. Ball te te sawn ni hlawh si. Reservoir lian nuai sawm sawm rukin an tui dah khawlna tur. A bial mi ten contract an khawih zel in maw? Amah na bil chhuak vek. A tih fel sak vek zel. A tih fel sak vek a la chhuak a. Nangni tan chuan office in dawr a. Dawr chhung a rih bakah eng emaw eng emaw awm. Keimah ka ka lo lo vek ang a. Kan hnen atangin in lang a ti. Chu chu an thawh zawh tawh an sawi lawm. Congress leh Amah na bill chhuak nghal VC ah khian in a kawl a. I bill kha i contract bill kha rawn lam tawh rawh an ti a. A in an lam ang. A nih chu nih chu. A pek reh reh man office atang lo thing chhuak vek zel. An lo dang an lo dang. Thingtlang tan biak an hreh awm a ti mai. Chuan khuikhat hei kha ban avangin MHEP lak chu te a in an la la thing chhuak vek mai. An hlau office pawhin. Tunah khanin ka pu khan ka ban avang hian a tia ka pu hi mawi lo lamah min lo ngaihsak lo ula a ban hi kah sak ning ka hria a a ni em hei ka pu hi a ban hei a kut hi hei a ban hi tian a ser ta a hei hi aw Chu lai taka chu han sawi fiah teh le. Hemi chuan khaw chhungah ka awm a. Aw. Hei sipai ho tawng kha mithiam ho ten an let a chu mipui puihmawh atan an ko chhuah ka nia. Aw. An tawng ve nel nual thei na. Aw. Aw, a sar huh lai kha nia. I sipai kan khuai a pawk phur vek an nia. Aw. Pawk phur tur pawh. Saw lam atangin an lo do a, silai mu leng lo do. E, silai mu leng lo tawng palh. Aw a ni tak chu. A ni tak chu a. A ni chu. Aw, chutiang chuan nichin khanin Pastor khain sawi ri zawk a, ka pu hi Pastor engtinge khalaiin nichinin sawi rik zawk kha. Theological College ah Mission vengah. Aw. E. E aw. E, Pastor puitlinga i kai hman lo chiah. Kai hman lo chiah. Aw, Pro Pastor i nih lai tak khan. Aw, ka chawlhsan ta. A nih tak chu a. Tichuan, hemi aw, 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 aw. Aw, chuan damdawiinah khan ka thawk i ti mi kha. A lo chhuah hnuah, ka lo chhuah hnuah, council ho tute kha ka hmelhriat vek an inzirtir tawh awm turin min min tir a, hriat kual a nia, kar hmunah damdawiinah a bulah huan ka siam a, huan enkawl pawn fawr velah ka lo thu ve mai mai. A ni tak chu tunah i pension leh tawh a, e a lawmawm e kha, hei pawh hi i taksa lei lu velah chuan hliam lo tual a chuanin kan inhmu dawn lo a ni mahse vanneihthlak takin i banah i tawng palh hlauh mai a. E, in ti ti ngaihthlak a nuam a. Pu Laldenga kha nuam ka nia. Aw. Kan lehkha zir laiin ani hi chu kan in kan inkawm rawt a. Aw aw. Reverend Sakhawliana inah hian nilai thawh then zan hian kan inhmukhawm deuh ngei mai bawk a. Rap board te, play playing card te, ih rawng board te tikhan darkar biin nei hian kan nilai thawh tan hian kan in kan inkhel thin a. Atang khan Pu Denga chu mak tihna ka nei a, a zia kha kan la man chuang lo a, a ho ve thiah a, keini ho zingah chuan ho thiam tak a ni. Aw, a kawm thiam vek a ni maw mi? A chhangchhe nu hlei hlei kiang a reng lo mai. Chu chu amah kha puan hi a veng reng a, kawr te kha han tha vak mang hlei a. Chu chuan pui kha chu kan hostel bulah dam lo pu Zakhuma na ah kha a tlan bo kha kan chhar elo mawle kan thian ho in. Chu chu kan vuan ding a. Ka pu i in lang hria ngem ni te a in lang hre reng lo ni. Hre e tia i new street chho hian an kar chho i leh hi leh tuikhuah tlang a ni thei nia a inah kan dah lut a mahse a piah khan khan lai khan damdawi in a lal ber chu civil surgeon kha ni mai a a piah khan kuhat bangla awm atah chuan a awm a ti lai mi pi ro siam te khan Doctor va ko dawn che, kan va ko a, a ko chu kan ko thei lo, amaherawh chu natna vel han englo vel turah chuan tawngah kan Kan thei lo ang kan nia. Kan va ko phei kha. Pu Denga phai zin lo haw kha Pi Rosiani a lo ko ding a. Chuta inbia chu a pawng thing theng a, a cher chhe ve reuh sia. Savun bel lianpui kha khai a Pu Denga chu. An tawng chu sap ho zinga kaihruai awm kan ni bawk a. A sap tawng kha keini chuan mawi kan ti dik kan ti a. A chuti takin a hre ve lo mai a. Mi mak zawng a nih hi kan ti a. Sawmruk paruka hetia buai nuaih tawh kha maw? Kha khan Mizoram Kohhran hruaitu tena Tualdenga hman tum khan Serchhawk kan piah Sabualah sawn an rawn hmu a. Tah chuan an cho ang a. An thenih hnu khan Laldenga hre miah lo. Malsawm kawl nia deuh a pang hmel fel pui pui an tam sia, ani lah kha puan an veng a, kawr phian la deuh ri piap kha ha a chutiang chu lukhum a khum a, a nei tunu mai mirawi bai kha bai pui a, a nei tunu nen khan an tih te an hlim dun phian a, a ral deng a ber kha hre tawh hek lo, tah chuan a awm tlai khat chu President khawlai leng bawk an rawn ti ta mai sia. Mizo Army ho khan veng tin mai hmun tin mai khan kan khat tlat mai tah chuan a ka thei nu chuan Laldenga hre chauh. Ni maw pui ve hle mai a chutiang thlen in pawn a hriat loh chu tiraw. Kan thusawiah khan Mizoram dinhmun sap ho siam kha tam takin an hre lo ania, Laldenga te min hrilh ania, chu chu khawi sorkarah pawh awm se. Indian Supreme Court leh British Supreme Court ina hlan a nia. Chu chu i kha kha a ni khat a, mahse Pu Nehru te khan kha thu khan a sorkar zui a, an han hria a, Pu Nehru khan e dik asin India ram awm ni si khan a inhung bik hrang hrang chu a ni, han han kal reh reh chu in han kal chuan an lungawi lo ang. A tul lo. Kan tanpui reng bawk ang a, kan tanpui tawhna hi kan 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 inzawt lo ang tikhian an awm reng ang a ti ve zui tlat bawk sia. Supreme Court lo pass tawh pawh kha Prime Minister kha a do chuang miah lo a. Tichuan tunah hianin in ram hi Kanghmun ram hi a la zau tha em? Zau e, lungphun kan sah thlak chung pawh khian. Lungphun ram hi kan ram vek. Kan ram vek. I council ah khan e, council lo ding khan keimahni khawh pawh i kan la lin a, khawpera han siam a nia. Anmahni hi Kanghmun khua vek an nia. In sawmthum ten tlin chuan ram a khaw bikin in sah thlak thei em an tia. Keimahni mi vek an ni tho sia an chho kha kan sahthlak ta zawk a nih khi. Tin kan han nei pha si lo ta tangin khimi lungphun ram khi. Chuan enge tunah hian in eizawnna deuh ber kang hmun hi? Eizawnna tak pawh kan nei lo. Lo neih hi a tlang. Buh hmun. Lo hi kan nei. Lo hi kan nei uar viau a, tun hnaiah hian Sawhthing. Kan aw kan uar ta mang lo, sawhthing chuan ti ve zeuh zeuh ang a ni ber. Mahse lo chu kan uar leh dawn tan. Lo chu kan uar ve leh. Ram chu in la nei tha viau a ni maw buh chin nan. Buh chin nan kan zau lutuk kan nei hreng lo. A ni chu. A tlawng kan hawl alawm ram hlir alawm. I ram chhia zau a maw. Sak ramsa tam a, sakei pawh tam na a nia. A ram tha hi pawh hmawr lam a awm a hla si a, chu chu kan awm. Helam ram ringawt ah khuan kang hmu chu kan ei ang. Helamah pawh kan ei ang. Aw, saw lamah pawh tam. A nih leh ramsa hi sakei hi in ramah a awm ang em? Tunah chuan awm tawh lo, min chhuahsan tawh a ni. E, savawm chu la awm ang a tiraw? Aw, tun hma chuan sakei tamna a sawi a nia. E, vawk te pawh lak sak a, bawng leh sial te pawh a seh thin a. Aw, ram ruh pawl lian a nia. Pu lampang phei chu kan vak pha lo a maw? Forest hi. Lallen te, Parvati te. Forest hi ren si kan neih pawh hi maw? Forest hi ren si kan neihna chhan pawh hi Sanctuary dep ah vek a nia. A lai lumah kan neihna chu ram a zau a, ramsa tam avangin ram lai lumah forest range kha map an han en a, a ropui si a ram. Forest dinhmun te kan han hre chiang a, Mizoram VC kha la la. A ram chhunga ramsa zawng zawng kha a control vek a, forest hi hian an central Supreme Court atangin an pui lek a lo nia, an thawk ho lek a nia. Kang hmun hi Aizawl atanga chuan hmun hnih a kal theih ta tawh, Aibawk lam atangin Darlungah tichuan enge a dawt thlak dan kha Darlung atangin. Darlung atangin heta tangin Bawltea. Bawltea. Darlungah Bawngtha. Aw. Chungah Aibawkah. Aibawkah chhuak a, helam atang hian. Lungphun leh Hreichuk hi inzawm a maw? Lungphun leh Hreichuk a inzawm a. Lungdar. Lungdar. Lungdar atang chuan sawtah Reiek a lut. Reiek, aw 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 e. Chuan hei hi lai tak vel a ni lo maw? Lehlam lehlam a atanga kal hian. Aw lai lai ang aw. Aibawk lam leh Reiek lam atangin. Kawng hi chhe lo deuh a, helamah hian an kal reng zawk. Ka hmu tak Ropui aw. chhip Tubuarpui hi maw? Aw. KM 90 a nia Ropui chhip atangin. Ropui chhip Tubuarpui. Aw. E sawmi Thenzawl Thangbuarpui saw. Aw. Aw aw e. Sawmi Buarpui saw ka tlang dung dum a ni zawk a. E ni maw. Thenzawl chu tlawngkanin han an karah. Hemi tlang dung hian maw a phei zar zar a kawl ram a khaw. Aw chuvangin tlang dung a tihah chuan helama kawngpui kal lo thei ni lo a. A nih chu a. Chu chu i Ropui chhip thu Buarpui kha la bat lawnin min sah sak a MNF khan. Chu chu tuma sah loh kha KM 90 Buarpui thlengin an lai tlang ta. Tah chuan an enkawl leh hma khan Congress sorkar ta chuan ngaihthah ta sia. MNF bawk kha lo ding leh a tunah hian kan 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 MNF sorkar Tlak hma khan kan bialtu Rintluanga khan Central ah a nuai nawnna, a nuai mam nawnna demand a lo theh lut a min pawmpui a. Tunah hian Mizoram sorkar in khawih lovin Central company in an khawih an rawn nuai dawn mek a, Bualpui thleng sawn aw World Bank World Bank pawhin hrut sela PWD lo khawih sa kha rin chuan a tax an pe leh nghal dawn a ti chuan an inrem tawh a tichuan Rintluanga demand tun an kan nghak reng alawm a nih chu a ti thei asin thil hi chuti nih chuan Buarpui chu hnai tein a tlang thei thei ni maw chuan lunglei kal nan pawh hnai te nia nga aw helai tlang dum chu mar alawm aw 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 i i pu Berema khan Mizoram tlang dungah helai tlang dunga ai sei awm mawp lo ve Awm lo. Mihring tlem kan nia kawngsa hmasak loh lam kan ni hrim hrim alawm. Hetah chuan sawtah Bangladesh ri tlang thei daih daih. Chuvangin helam hi a rawn pan vek tawh. An hre riau khawchhak ho pawh khian Sairang thlenna turin lengte kai tlawng lei khan hmang thei ta sia. Reiek lamah hnai te kan nia. Chu chu. An laih chuanin KM 90 te 80 te vawi khat an nia, an rawn nawk a. Mahse, Bawlte ramah sawn kan truck road ring lovin a thlangah kal a, Bawlte ram chhung zawng truck road saw kar kawngah kan hmang dawn a ni. Helam pawh hi heta an rawn tih chuan Reiek kawng te hi kar kawngah kan hmang ang, kawngpuiah. Kawngpui nak khawih lo ang. Chu chu ni nuai mai ni. A ni tak chu. Chuvangin. World Bank chuan kang hun chiah hi tlawh dawn. Kang hun chiah hi su dawn. A ni chu. Kang hun damdawi in chu sawt atangin a sipai pawhin eng pawh ni se mang an an tawh an zuan luhna chu ni. In damdawi in hi chu a lian lo thei lo a ti. A ni chu. Tunah hianin PHC tiraw in neih. Aw nia. PHC nia chuan outpost kha awm ve em kha? Kang hmunah hian police kha. Awm tur a ti a nia. A la awm chiah lo. Awm chiah lo. E. Chu chu a hmun pawh a tha. Aw a ni chu. Sikul hi high school a awm anga tiraw? High school a awm a aw. Aw a ni. Kan khua hi a hman ta a. Middle school a awm. Primary hi pahnih a awm. E a ni chu aw. Rambuai hma khan. Primary School 1 leh Middle hi Government ni daih tawh. E nih chu a. Rambuai hma chuan aw. Rambuai hma khan High School kan private hman daih. A nih chu a. Kan hmasa lawm. Aw aw hmasa nih chu. Helai zawng zawng hi sikul in theih loh hi kan khai chhuak alawm. Kan ai aiin kan sikula sir lian te hi sorkar hna lian pawn thawk zawk. Aw. A nih leh hemi tlang dungah hian khawnge khaw khawm khawi khua nge an khawm cheu? E khaw khawmna hmun chu nia aw satan khawm leh dar lung velah a ni chu tichuan buaiah hian eng angin nge in in tawrh nat deuh buaiah khan Mi pahnihin an thih phah a. Mi pahnihin an thih phah a aw. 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 Kei hi a tuar pawl ka ni leh mai. A nih chu aw aw aw. Keini hi chu kan ha In van nei ni maw? Aw kan van nei. A tuar erawh chu kan tuar a. MNF Kulhpui Arakan kawt chhuah min tia maw? Kan khua bik hi. Aw. Chu chu tun thleng hianin kang hmun hi chu MNF Kulhpuiah min dah a. Ee. Pataliana an mi kawlh ber an mi huaisen ber kha kang hmun tlangval a nia. Chu chu kal chhuak pawh an tam hle a. Vawi khat khat tan commander an dah dawn an tia Aizawl ho khan zui lian a nia. A chanchin an hriat khan an huh phurh nasa mai a. An huh phurh lai khan ni chu Assam Rifle puan thuina a thianpa Assam Rifle a puan thui an hria a khawm nei tawh lo kha a han pan a. Assam Rifle ho zingah khan a thu a. Chanchinbu kha an dah kha ngawi reng a chhiar a chhiar a, a thianpa la thawmhnaw a a thui zawh hnuah khan a hawng chhuak a, kap thli a nia puan thui chu. Kap ah khawngaih thianpa he lai puan awm ve reng kha ti a haw tawh a ti. Tunge ti sergeant zui reng a ti tam. Ngatinge sawi lo ti chumi chuan manin in tum siang a ti. Tlem tlem ah kan nunna la lo kan van ni nih chuan ti sipai CID te ngo vel leh Samurai pawl ho khang ho khan awm nuai nuai karah khan an zing khan huan ti rengin chanchin bu kha ngawi rengin a ding dawn a. Politics kan sawi ange. Aw politics aw. Khua hian thlek zawng a nei a maw? Aw aw. MNF khua deuh mai nia maw? A ni maw? Aw ka MNF khua deuh a nia kang hun hi kan sawi ange. Aw. Buai hma khan maw e buai hma kum sawmruk kal tah khan VC ah kan sawi ang e e sorkar chu a inthlak reng kang hmunah chuan buai hma khan kan solid tawh mnf VC tichuan kan buai ta sorkar a inthlak reng thu khan Union sorkar kha vawi khat VC ah ding a Congress vawi hnih PC vawi khat tilo chu Rambuai chhung zawng kha chuan mnf hmingin a din thei lo a, mnf aiawhin hming hran pawhin kan kal a. Tah chuanin tunah chuan tun inthlan khan zpm kan tam tawh kan sorkar ngei ang tih an la sorkar chuang ta lo. A ni maw? Aw, chutiang chuan VC hi min thihsan pawn tam tawh mai a senior chuan mila dampui pawh an tam. Kan han chhut neuh neuh a. Khatia VC inthlak inthlak ah khan VC buai buai dawn atang khan VCP ah khan a lang vek a, VCP hi MNF in 20 ding tawh kan neih hmel a ni, Congress in 2, PC in 1. Chutiang chuan ZPM kumah pawh MNF tho VC a ni maw? Mi pakhat fel deuh mai a awm a, a tling ve. Pakhat a tling ve ZPM ah. Mahni pawh MLA thlan khan in chak tawh lo, kan hneng chu an ti rawk mai. Kan han inthlang leh chu MNF bawk a ni. Ni chu a. A hmasa pawh kha MNF bawk, a hmasa leh pawh MNF bawk. Chuvang ni chu ka pu kawr pawh hei MNF ngat. Kawr a lo la hak le. A nei tho maw? A ni tak chu aw. Kan thawk ning a maw? VC kha MNF in. PC te kha ruat seat in an lo lut a maw? Elected awm ve miah lo te khan. VCP pe mai ang te kan pe kawi mai mai ni le. Kan buai chung kha MNF in a kal thei lo a. Aw nia. MC te a chang leh Congress te in. A nih leh Pu Thena kha enge in hmuh dan? Pu Thena a? A politician lo. A politician lo. Amah kha sipai a nia. Sipai chu sipai anga mi hruai a tum a. Aw an thiam lo a. Nia hei an sawi tam tlat. Chuvangin mnf te kha tan em em a. Amara chu tawhsual a tawk a. I Pu Laldenga an biak dawn khan a zuk bia a, i i i dinhmuna i dinhmun in siam hma chu i ralthuam dah reh reh sa zuk che a, India huat zawng takin i Chief Minister si khan a zuk tih kha a ni chu tual chhung mi a nia khang kha sawi phak lo tih a inhre lo a, mahse Ashoke Ashoka Hotel ah khan bang chhungah tape record an lo dah si a, Pu Thena zuk biakna kha an man ta. Tah chuan Laldenga zuk thu thu kha Laldenga mi mi hek a ni a ti ta mai si a, tah chuan Pu Laldeng kha do leh ta zawk a, amah pawh kha awm reng a ni a hre phak lo a, tumah mahse dawhkan tiang angah khan a chhungah an lo dah bawk a, sawta an connect daih si a a biak biak kha, chu chu ani chu political war mi a ni a ni sia Laldenga chu engpawh sawi se huat thei a ni sia lo a, ani chu tual chhung mi a nia, an man ta Pu Pu Thena kha. Mahse Pu Laldenga fate kha an inhlein dawhkan an ti sia e khatin an an englo khami kha an bang beng nei a ti mai aw a sawi an lo dah kha a awm ta a dang pawh kha plywood a bang an pin kha hat chhekin an thiat ta sawtah an connect khan an man leh a pu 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 Hrena kha thiam awm a. A ni chu. Khalaiah khan Pu Laldenga lo en hrian awm lo mi he ka nia ti ta tlat mai a. A tawpah kha chuan Pu Pu Hrena khan a sawrkarna tawp a mla tawp pawh khan e kan lo hre lo nia ti ve a inthir lutuk. Kan tihsual zawng zawng kha inngaihlam ka dil a ti reng a ni. Mai kha lawm aw. Aw chutiang chuan Pu Hawla hi eng nge in hmuh dan leh le Chief Minister kan neih tawh te kha. Enge in lo hmuh ve dan hrim hrim? Aw Pu Hawla chu aw Congress sorkar a nia aw thil tha a ngaihtuah kha a chhia pawh kan ti lo mla PSM te pawh kha a mihring kan zir lo a ni kha kawngah kha chuan tin a puitlinna em em chu Pu Zoramthanga Chief Minister khan a rawn fak a. Pu Zoramthanga hi a tling ber a, Chief Minister ah kan dan inpuiin Opposition Leader ah kum 10 atang a, sorkar ding lai vawi khat mah rel ngai lo, a tling em a ni a ti tlat mai. Chuvangin a in pawh kan a dan angin Minister ding a nih avangin a in hmun pawh kan pe a, a sa mai a ni, mi tha tak a ni. A rawn ti daih mai Pu Hall chu a am miah lo. A puitling Pu Hall a puitling aw aw a ni chu han sawi chiat em em na tur pawhin hre hran lo va a puitling in tia. Thil a ti thei lo na chu sum a nei thei lo va. Aw aw aw. Pu Hall a chu. Kha lamah central lamah a hai chak lo. Aw aw. Central central lamah. A dawr chak vak lo ni maw? Chuan a ni le Pu Zoramthanga hi enge amah hi hmuh dan le thenkhat chuanin A, a sawisel tur chu kan hre lo mahse duh ai chuan a tawng tam deuh ni te pawh hi an tia helai bawr velah hi eng nge hmuh ve dan? An tlin lohna lai chu a awm ve tho. Amaherawh chu opposition leader Lalchhandama Ralte hian Congress i Congress i kha darh lo se chu mnf a sawrkar leh ang. Pu Zoramthanga khan Chhihphir bialah khan a tlin hmasak aiin vote a lo hmu tha daih a ti. Kei pawhin ka hmu tha daih. Lalruat khi mah pawhin a la hmu tha daih a ti. Khatiang khan Congress hi khan seat li seat nga lo nei ve se chu mnf a la sorkar pha an ti daih. Kha kha ni daih. Ni phir bialah khan a la tla chhe miah lo. Congress hi kha a dar. Thil lo kal tura kha a sawi chak lutuk. A sawi kha a do lo. A rawh sawi ila. Home Secretary atanga lehkha muang khan puang a. A sawi chak lutuk a, kha kha a um pha lo a, rel a kai a, kan sawi ang e. E Mizoram state te tak te lo ding khan district awm sa kan khawp kham lo a, pasarih kan hawn belh a, nuai sang li, nuai sang thum theuhin central pawisa in a ran kim vek thei a kan hre vek. Congress in Pu Hawlana thut luhna chu pakhat mah ti thei lo. Chu chu. A hnuhnungah pawh Hnahthial leh Saitual te, Khawdawl te an tih leh vek kha an tih theih miah lo. Aw, Congress hian an tih theih miah lo. Tin, Assam Rifle ka sawn ang a ti a, hrileng in a dang ta a ti hlei thei lo a, Home Minister te put dah pawh hnawk an ti ve tho a, hrileng avangin Home Minister te an chak lo in ka sawn mai thei lo a ti a, a tawpah chuan a sawn leh a, thil ropui chu a thawk alawm. Tunah pawh demand a theh luh te chu Aibawk atanga Sairanga Aizawl khawpui hnuaia lei ber demand a theh lut daih, Aizawl leh a chheh vel a chhunga awm theihna vek kha Central in a nei a hria a, an zep tlat a, state nei turin demand a siam alawm. Tunah hian Central khan a pawmpui a nia, nakinah chuan Tata company lo chuan lai thei lo ang tia, Aibawk atanga Sairanga luh thlak chuan Sihphir lamah peng anga a ti a. Chutiang kawngah chuan a demand hi a sang alawm. MLA Pu Hawla a sem a tha em em a, Serthlum Serthlum Thret-ah zanga a sem a, mahse Pu Zorama chuan MEP a sem khan Pu Hawla khan a ti tha. Mahse sam a sem tam lutuk a, mipuiin an tlin lo a, kung zain MEP chuan kan sem ang, kung za an tih puitlinah a dang, an tlin lo serṭiak a pe a ti daih mai a, aw a ni lo a ti, a pe lutuk a ti, a ang riau a aw. Chu pawh chu an ti tlai a, a hun hun lo a. Aw, chuvangin MEP kha chuan serthlum dawng khan za chauh an dawng reng a, tunah hian an ti puitling thluah. An tlin lo a ni, mau kar an hlauh zo a ni, a zau lutuk a ti. Chuan a nih leh kha kha ni ta a tawp nan Pu Duhawma in hmuh dan dik tak e. E khai Pu Duhawma hi enge a hnang aw? Pu Duhawma chu a sorkar kan chhawrna ber chu thenkhat chuan maw zirtirtu ai kal a khap a, hei hi kan chhawrna ber a ni. Mamit District Kanghmun khua Pu Hrangkunga Ralte Thangchhuan kum 87 leh Pu Lalliana Renthlei kum 85 te, Kanghmun chanchin leh a hming phuah chhan an sawi te, Kanghmun pasal tha huaisen chanchin, an lalfing leh huaisen tak chanchin an sawi te hi a va ngaihnawm rem rem em. Kan pute pahnih hriatna la that zia leh thluak that zia hi an hmuhnawmin an chhuanawm tawp. Pu Hrangkunga leh Pu Lalliana te lo dam reng turin duhsakna sang ber ka hlan mawlh mawlh a ni.